Hello, in the vain chi mai vek ule. Tuna hian vulhte te ta na hriat tur pawimawh em kan lo soi dawn ani. Vulhte le ngei na tu te tan chuan an hrisel na le an hlim te hian kan in chung te an lo ti hlim ve em thina. Chu wang chuan an hrisel na lampang hoi zong an chu pek dan hriat tur pawimawh te lo thlir hawang u. Uino te piang hlim hian anih na turik taka chuan apui hnuaia a ngeingei tur ani a ni sari achanga ni sawm hnua an mi ta keu huna apui ei angei kha an ron zir ve dawn ani chutiang ni lova apui in na wangte emo a thi san wangte emo a hnuaia tui pek thei lo chang om theya chumia chuan uino te chu apian hnim achangin hnuaia tui sam chop pek mei tur ani Uino te hian chu an lamah tam awangin ni khata voi thum tal pek tur ani a thali achanga thlanga vela upa an lo ni hian ni khata voi ni pek thei ani tin hriat vela upa an lo ni hian ni khata voi khat pek atoka an ban pha ka tui thiang nim taka reng buk tur ani Uino te hi anei hun bi pa ngai tak amun le ahun ngaya ni tin pek hi apawimawh ani an tak salen zong te an harwan le van lo azir te le an che vela zirin kan chu pek zat kha adang ve zela ni tina an choma mo zat hi an tak sari na ke ji khat zela gram somnga atanga somnga le panga in kar vel hi uino te tharuk chin atan chuan atok velani chuaya upa an lo ni hnuah chuan ni khata an tak sari na ke ji khat zela gram somthum pariat atanga somli in kar vela ti niam tur ani Uirai lai ta na hriat tur pawimawh tlema zong kan ron tar lang le anga chu i lo thlir hawang u ui hi thlani vel an rai tlang puya an rai achanga kar rukna thleng hi chu an chola ka hmong anei lem lova chumin hnu kar sari achanga kar riat vela chuan chaw an ei chapei to lova chu chuan no anei hnai to ti a entir ani